Awle tun tum chu chengkawl tuizia te pawh kan sawi kan sawi a chengkawl man lai te pawh han ti lang ve ta ila hei chengkawl man lai thla hmasa lama tawp lama kan hmuh video kan han hmu chhuak hlauh mai a chungte chu kan han ti lang zawk dawn a ni. Tunah hian an kal mek a hei kan thenawm te ho Lalmual ramah la khuih thei huan tam zet mai khan kal pel a khi lai khi lungpum tlang pawh ni tla turin a chhip a la chhun fai fai mai lui kamah khua an nghak thim dawn a tunah hian bike in an phur thla mek a. Lui thlen dawn hnaih chuan hei kawng te pawh a lo berh khawp mai chengkawl engah nge an man ang aw a naupai ang chi a tung lian deuh hi chu heng lai chuan an chhuah zel a tin a te lutuk ang chi kha an man ngai lo bawk a ni. Chengkawl kan chhi dawn a Raifan lui ah. Raifan lui an thleng thla dawn tawh a bike chhak deuh hlek an han dah a kawng berh tlan pel khan hei thingthilhip te pawh a lo chhuak chum chum mai tlai lam a ni tawh a. Tah hian leilet ram mi leilet ram a ni tawh a helaiah hian an han kal zel a lui kamah tling rawt hi a tlan a kaifan chengkawl chhit pawh a nuam khawp mai helai thlamah hian khua an han nghak thim zawk ang a chuan heta tang hian thimah an chhuak dawn a ni tunah chuan lo thim ta a chaw te an ei zo tawh bawk a lui lamah an kal tawh dawn a. Lui lamah Kan chhuk thla dawn mek a ni. Tho sawk sawk khawp mai. Hmanlai chuanin hei chengkawl chhit hi meichher chengkawl meichher chhit te kan tia chak ai meichher chhit te kan ti deuh kher thin a. Meichher hi en lai veng vawng hian kan thleng thla a, nghate te chak ai te kaikuang te kan han man a. Mau burin raw burin kan han chhum so barh barh mai a, chutiang chu lui kamah kan han ei a, puar peng pawngin khaw thim hmain mau ro kan zawng khawm a kan sat a, a lu lam atangin a mawng lam panin meichher kha kan chhawp thla thin a ni, meichher kha sei zer zawrin han put tham deuh laih a sei khan kan han siam a, chutiang chuan. Chumi alh chhung daih chin tur awm ang vel zelah khan meichher hi kan chhawp thla thluah a, chutiang chuanin meichher hmun li hmun nga hmun ruk duh tam phei chuan hmun sarih hmun riat vel laiah te pawh tiang khan kan chhawp thla thin a, chutiang chuanin a mawng ber atangin khua thim ta maw tia kan meichher kha kan han ti nung a, meichher engah zanah chengkawl kan veh thin a. Chutiang te chuan a nuam thei em em mai a, thlasik khawvawh vin lai tak mai a chengkawl han veh nuam ti tlat te pawh hi eng emaw zat an awm a ni. Mihring kan inang lo a, hei tunah hian December thla kan la hlat deuh a, November thla tir lam te a la nia, tui hi a vawh deuh hlek tawh avangin tui vawt ngam lem lo te pawh. awm theih a ni a tin hei tunlaiah chuan torch light sih det chal a han vuah mai thei chi te an lo zuar ta zel a chu chuanin chet hi a ti awlsam em em tawh mai a meichher han chhawp duah mai ngai tawh lo khan hetiang hian lui mawng lam an pan ngar ngar a a lu lama hawna tur milin chutiang chuan. Lui mawng lam atangin meichher chhit ngai lovin light eng hnuaiah sih det eng tak hnuaiah khan an ti tawh thin a ni. Chutiang chuanin peih chen chen then chuan tlaivar te pawn han man te pawh an awm a, chawhmeh van lai chuan a man hla thin khawp mai. Helai hi lui kama hi kham khuai khuaipui kan tih ang chi kha an lo chawl a, khi lai khi kan hmu thiam ang a. A dum chho ruih mai a khi khimi khi kham khuai a ni a. Helai Sialhawk ram lamah hi chuanin hetiang ho hian bu a nghetin an nei ve meuh lo a, khawimaw lai an pan tur rawn chawlh nan hian an hmang a ni deuh ber a, zan khat te an riak a, an zo leh mai thin a ni. Chutiang te chu a ni a. Hei chengkawl hi a khawrh thang hi chuanin a awm duhna lai te hi an hre thei em em a lungpangah. Tiang hian a bet deuh tuar tuar zel a, tui luang na lutuk si lo, a luang dam deuh mahse a che ngawrh lai deuh si tui ina a len thlak theih loh tur lungpang pat ek ang chi te kha an tlan a, an ei tha duh em em a, chutiang chuan chengkawl pawh an thau a, a cher tak hi awm lo a ni. Tin, chengkawl chhit hi a man hla em em na chu hei a khawrh te pawh a awm ta, chengkawl khawrh te pawh kan hriang a, chengkawl kan khawrh chuan chhunah en laiin lui a lei kha kan zu ham a, chutah chuan chengkawl lo awm kha kan thlang thin a, tam tak man a har em em a, ih chengkawl chhitah erawh hi chuanin zanah an chaw zawng lo vak chhuak a hi kan man ta a, ih a nung vek. A thi man palh kha a awm ve lo ta a ni. An man khawm te kha paite rengah hun zelin a rih tham deuh tawh chuan ti hian i pah te kan han khung a. Chengkawl khawrh ah chuan fimkhur a ngaih em em na chu a lo thi rei tawh han man fuh palh hi pahnih khat lek pawh bel ah bel lian eng ang ah pawh chhum ila a rim a chhia a, a rim chhia khan a dang zawng zawng kha ei tlak lo a chhuah thin a chutiang ang. Han chhum tel fuh palh phei chuan kum hnih kum thum dawn ka ei duh loh phah tih te pawh an awm thin a ni. A tui lo tawh vek vek hi chu a rim chhe tawh, tui lo tawh vek vek hi chuan in mi chu hnar na ve tak a ni keih keih mai a. A tui loh dan hi rura a sawi thiam pawh a ni lo, chutiang chu a ni a. Chuvang chuan chengkawl khawrh ai mah hi chuan. Thim deuh mahse zan lama chengkawl chhita chengkawl han veh hi chu a nuam zawk a ni chak ai han man mai tur te a lo awm a tunah pawh chak ai an man va va mai a duh tawk an man hunah hei an ni ho hian rei tak thui tak an kal lo va tin sawi tawng khan a tung lian. A naupai awma an rin te leh a te zual ang chi kha chuti hian an chhuah a lui an dah let leh zel a. Chutiang chuan heng laia kan chengkawl han man thin dan a ni a, fimkhur tak maiin chengkawla hi hmu ang ang a te nen a naupai nen lama man chuan a rem mai a hlawm thin avangin lui kal te pawh hian a nachang kan hre chho zel a, a tih chi khawp mai a, chutiang te chu a ni a. Helai pawh hian hei chengkawl a awmna lai a khur hmu fuh phei chuanin hmun dang kal hauh lo hian li hnuaiah lung ah khur neih nei thin te pawh an lo awm a lo inkhung khawm a chutiang chuan a khur an hmuh fuh tawh chuan han an li luh a an zu tham a rei lo te an duh tawk an man mai thei a chutiang ang tawn fuh phei chuan a man hla a helai ramah pawh hian. Lui hnar lamah a khur hual te hi an awm a, an han pan nal nal zel mai a ni. A hlat chu hla deuh hlek a, a na zawng an thleng pha lo va. Chutiang te chu nia vawh deuh hlek avangin an bansan ta a, hei tunah hian lui kal lam chuan chhuahsan te pawh tiang bansan han tih kha chu tawngkam mawi lo te pawh a nia nge. Chuvang chuan a vawt an tia an duh tawk ta thui tak an kal ta lo a nih hi. Helaiah main han chhem an han inhem lum thuak thuak ang a, tichuan in lam panin an haw tawh dawn a ni. A vawt an ti a, an khur bauh bauh mai a, thlasik em em a la ni hman lo a November thla in tan dawn chho chauh a, a vawt viau tawh ni awm tak a nia tihian an han inhem lum thuak thuak ang a, helai tang hian in lam panin. Haw leh hnak hnak tawh mai dawn ni. An chhungten lo nghak hlel thin a. Kan nu leh pa te, kan u leh kan nau te lui kal an awm chuan in lama awmin an lo thlen hun kan nghak hlel em em a. Zan rei deuh pawh ni se kan lo meng hram hram zel a. A lui kal lam te pawn in rawn thlen thuai thuai an chak a chhungte hnenah an hlawhtlinna han theh chhuah phak phak te kha nuam kan ti tlang em em thin a ni. Tunah hian in lam an pan dawn tawh a inah an lut a hetah hian an han insem vel dawn a ni. Dar 11 a la ri lo a tunah hian hei an rawn thleng hma khawp mai a ar te pawh leng hawn ar te pawh an khuang al al hlawm mai hriat theih a a lunglen thlak hle mai hei chengkawl man kha engzat nge ni ang an chhung khawm anga mi pali in hei hi insem dawn a uaime no kan tih mai no tungah no tungin. Mahni chan tur theuhah an rawn teh kual anga a inzat theuhin a insem anga a chuang bang tlem a zawng laklawh a awm chuan a naupang ber emaw a upa ber emaw tiang khan an inkian mai thin a. Kan Mizo nunah hianin kan chhawm nung zel tun thleng a kan la hman hi mawi tak tak tam tak ka la awm a. Kan lo kalsan deuh tawh te pawh tih nun leh thar tur hi kan ngah teh a ni. Zofate hianin kan nun hlui tha tha kan kalsan lek lek tawh te kha ngaihtuah chhuakin a nun thar ni lovin a nunpui thar leh hi kan mamawh tak zet zet a ni. Tihian in lamah a tung tlem awm den den a te kha an thlang hrang leh a chhungten tho tak maiin an lo thlang leh a. An lo chhu suah suah mai a manhla zan rei lam tawh a ni a tihian an chhum nghal dawn a hei a tui khawp ang raifan chengkawl hi a tui em em a hei kan hmuh hi kan hriang a cutter a nia electric wiring na a an hman thin wire cut na a nia chengkawl tung han chhut nan hian a lo tha zek mai a heng lai chuan. Chengkawl ka tar a ni deuh ber ta a ni hi a ti hian a duh hmaih hmaih khawp mai a duh lai chin chin ah a cheh bun hmak hmak thei a man hla tak a ni an chep zung zung mai a awlsam tak maiin chengkawl tam tak man tur kha ah naupai hun te nih chhoh tan dawn tawh avangin a tung lian zual rinhlelh awm a naupai tura rin deuh kha chu. An dah let zel a ni. Tunah hian hei ching al a ni a, Mizo pa ching al hemi tel lo hi chuan Mizo pa nun a kim thei lo. Ching al an thlak hmasa a tui so tep a chengkawl tui tur chi hi a tawk chian an al leng a, hei hi rawn so hnan barh barh sela chengkawl kha a ti hmin samin a ti hmin dik dawn a. A ti tui em em dawn a ni. Tin, hei tap chhak hian ti lang ila rapah ti hian thing an ha that mai a, chengkawl chhit lo haw vawt ti kha an hem a, chuan hetah gas ah an chhuang so sawk phawt ang a, an so ta a, an thlak ri ta ser ser mai a, tui tak mai a hminna tur chuanin vil uluk a ngai a, hei hi. An so deuh phawlh ang a, tap chhak lamah na zawka urna turin gas renchem na ni pah fawmin thingtlang pa chuan kan rawn suan lut leh dawn a ni a, tunah hian tap chhakah an suan chho dawn a ni tihian mei an tuah alh vut vut mai a, tuna kan hmuh hi sakuh. Hmul a ni a sakuh kuh te pawh a ni. Hei hi thingtlang lamah chuan han chhar tur hi a awm leh zauh zauh thin a, chengkawl kher nan hian a tangkai em em a ni. Umm tunah chuan a so ta barh barh mai a zan a rei tawh a, zing karah zinga hmeh turin ti hian zan lamah han chhum nghal vat vat mai a ni a, tui dawn ser ser khawp mai zan a rei ta mut. San phawt mai la, thuk riah ila, hming tui duh nge nge ngai e. Khati zawng kha ni leh phawt mai teh se.